Zanin inkhawma Pathian thu zirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in taksa rilru leh thlarauah Pathian ropuina a lan theih nan Lalpa Isua Krista khawngaihna inzar hnenah awm rawh se. Pathian thu kan zir turah lut nghal ila. Pathian thu kan zir tur a bunga leh bungruk bung sarih lai bawra hi ringtutena Pathian hnen ata chanvo kan chan ropui zia leh Pathian thlarau thianghlimin keimahnia hna a thawh dan lam a dawnsawn nuam hlimawm lam kha a awm vak lo va. Ringtu ina Pathian tana a pek chhuah tur lam a hi a tam a, chuvang chuan a ngaihthlakna beng a pawh kha kan herh rem a ngai a. Bungruk chang khat thu inzingah tu pawhin midang chungah thupawi nei ula, Mi thianghlimte hmaah thlen lovin mi fel lote hmaah inthlen ngam dawn em ni? tiin Tirhkoh Paula hian bul an ṭan a. Inzingah tiin Tirhkoh Paula'n a thu bul an ṭan a. Heta inzingah tia an sawi hi ringtu mimal emaw, ringtu chhungkua emaw in Ringtupui mimal emaw a ringtupui ringtu chhungkua chung a va sawina a chu a ni a. Thupawi tia a sawia hi dawta inpuhna emaw lungawi lohna inlantawntirna sawina a ni a. Rome rorelna Rome rorelna a hemi criminal law an han tih sorkarin dan bawhchhiatna a sawi. Khatiang ni lo, ringtu leh ringtu inkarah, ringtu chhungkua leh ringtu chhungkaw inkarah insawichhiatna te, inpuhmawh tawnna te, lungawi lohna chi hrang hrang khang kha ring lo te rorelnaah inthlen dawn em ni tiin Tirhkoh Paula hian a sawi a. Korin leh Korin khua a ringtute tan hian Thupawi an neih te hi ringtute zinga thlen lova ringlote rorelna a thlen a hi an nuna lo than nghehpui an nei a, chu chu Rom rorelnaah hian Rom lal leh a khawnbawl upa tena ro an relna Senate rorelna kha a awm a, chulai chuan hnam pumpui thil thil pawimawh bik an ngaihtuah a, chumi hnuaiah chuan ram bial bungkhat district te ti ila sawi ta ila khatiang angah khan rorelna thupawi hlapawi khatiang relna kha sawrkarin a nei leh a. Khatiang bakah khan tual chhung rorelna an nei leh a, helai tirhkoh pawlan a sawi hi chu tual chhung rorelna laia kha a ni a. Hemi tual chhung rorelna ah hian Rom mite laia hi tel theih dana kha kawng hrang hrang kha an nei a. Tual chhungah inkhingte thupawi nei ve ve tu khan roreltu pakhat ve ve an thlang a, tin midang pakhat an rem tih tlan ve ve nen khan i rorelna khan han nei phawt a, mi pathumin thubuai kha an han rem ta phawt a, thu a tawp hlei thei lo chuan roreltu atan mi 40 an han sawm khawm leh a. Tichuan anni anni hian thubuai remtu dang ih mi 60 vel awmna ah khan han pu lut leh a, chutah an la rel fel thei lo chuan thubuai kha ka tih hun lai tun ang lai pawisa in sawi ta ila ih cheng 2000 vel chung lam chawi theihna a nih chuan mi 200 thlan khawm rorel tura thlan khawm hnenah khan rorelna kha an han ti leh ta. Heta mi 200 bawr vel rorel tura an thlan khawmah hian mipa kum 30 thleng tawh a kha chu roreltu a thlan thlan vek theih kha an nia. An thlan dan chu thum vawrin an thlang thin a, chuvang chuan mitin kha roreltu an ni thei a. Hemi inkhinna thupawi sawina tual chhung an sawina kha a lun thei em em a, a nuam pawh an ti a ni. Chu chu. Korinth-a Kristiante khan Kristian an nih hma rorelna an lo than len pui tawh a kha a ni a. Ringtute inkarah thubuai an neih pawh khan an rilru lo lang hmasa chu ringtutena chin fel lam ai khan kha tual chhung rorelna a an lo tel thinna leh an lo uar em emna laia chin fel laia kha an rilru a awm hmasa ni ngei tur a ni a. Chu chu Tirhkoh Paula hian ringtute tih dan tur a ni lo ve a ti a. Korinth Kristiante hi Tirhkoh Paula hian a huhova an nuna an thil tih dan tur te, ringtu mimalina an nun dan tur te tikhan a hrilh a hrilh a, chuta tang chuan rinna kawngah an lo puitling chho zel a, hma an lo sawn chho zel a, chu chu Korinth Kristiante hnena tuna Thupawi an nei a, tual chhung rorelna ring lo tena an rel fel tura an dah kha Tirhkoh Paula hian in tih tur a ni lo va ni hei hi tiin a hrilh a. Heta mi thianghlim te tia sawi hi Kohhran hruaitute emaw, tute emaw tirhkohte bik leh rinna kawnga A hran pa a mi sipisial bik thianghlim te sawina a ni lova, ringtu zawng zawng te sawina a ni a. Isua ringtute hnenah rel fel tura thlen lovin mi fel lo te a tih hi an nun danah an sual a, thil sual tam tak an ti a, chutiang mi chu an ni tihna ni lovin Isua Krista la nei lo te an nih avangin mi fel lo te, ring lo te a sawina a kha a ni a. Ringtute aiin thil tha an ti tam mah zawk thenkhat chuan mihring lama nun nun entawn tlak tam tak an awm a ni. Mahse, fela chhiar an nihna tur chu Isua an la neih ve loh avangin mi fel a chhiar theih kha an la ni lo va. Mi fel lo te tih hian ring lo te tih kha a kawk mah zawk a. Tichuan, thupawi dawta inpuh tawnna te, lungawi lohna an neih. Kohhran chhunga harsatna an neih hrang hrang te kha Rom sawrkar ina dan bawhchhiatna a sawi han tling pha lo tual thah te, sawrkar phiar rukna te khatiang ang ni pha lo kohhran chhunga thupawi awm chi reng reng kha engati nge khatiang ang ring lo ten An rel tur an rel tur khan inthlen ni tiin Tirhkoh Paula hian i a hrilh a. Hemi a tih chhana hi chu ringtute chuan Pathianin nun dan tur min hrilh a, awm dan tur min hriattir a, thianghlimna kawngah te, bawlhhlawhna kawngah te, rinna kawnga ke kan pen dan tur hrang hrang te, tin thlarau lam thil a nih avangin ringlote, Pathian pawh la ring lovin chu thlarau lam thil chu an rel fel theih tur ni miah si lo kha engati nge ring lo ho rel tura heng in thupawi hi in thlen tiin Tirhkoh Paula hian Korinth Kristian te hi a hrilh a ni. Bungruk chang hnih leh chang thumah hian A nih leh mi thianghlim te chuan khawvel an ngaihtuah dawn tih in hre lovem ni le? Tin khawvel mah hi in ngaihtuah a awm dawn chuan thil te ber pawh chu ngaih ngaihtuah tlak lovem ni in nih le? Tun dam chhung khawsak thu te chu sawi loh, van tirhkoh te lam pawh kan ngaihtuah dawn tih in hre lovem ni? An ti zui leh ta a. In inringtupuite nena thupawi in nei chu ringlote rel fel turin in thlen a, rel feltu tura in ngaih ringlote ngei kha hun hnuhnung rorel niah chuan an chung thu in rel dawn a. Isua lehna khawvel a rorel tur khan thil te ber pawh in rel fel thei lo a ni maw tih Tirhkoh Paula hian Korinth Kristiante hi an hrilh a. Thil te ber tia Tirhkoh Paula'n a sawi hi ringtute inkara thupawi awm kha inhuatna awm te, lungawi lohna awm te, dawta inpuh tawnna awm te kha a theu neu khawp mai, a ho khawp mai a tihna ni lova chin ringtutena an chin fel thei reng, ringtutena a inremtir thei reng mai sawina a kha a ni a. Khatiang ang kha ti lovin ringlote hnenah Chung ringlote hnena an pek a ringlo a reltu turte chu nakin a hun tawp a, Isua hova an chungchang thu an la rel tura te kha a la ni a. Chuvang chuan engati nge an ni hnena inpek ni? a ti a. Heti lai chang hi Isua Krista leh ringtutena kum sang rorelna an tih tur sawina i nia hrilhfiah tam ber a ni thin a. Chumi inngahna atan chuan helai chang bakah hian Daniela bung sarih chang 22 ah te, Timothy lehkha tawn pahnihna bung hnih chang 12 te, Thupuan bung 20 chang ruk leh ah te, bung nga chang sawm ah te i a lang a. Kum sang rorel thu hi Kohhran pawl tam ber te hian an luhchilh thui lem lo va. Isua Krista ah ni lo rorel leh a behbawma kal thui an hlauh vang a ni mai thei a. Protestant kohhran tam tak te, Roman Catholic kan tih te, Orthodox kan tih te, Anglican kan tih te hian kum sang rorel laia hi an luhchilh thuk thui lo khawp mai a. Chu chu vawinia hian keini ho pawhin he kum sang rorela hi Kan hre tlem viauin a rinawm a, engpawh ni sela Kohhran tam berina an luhchilh thuk thui lohna chhana chu Isua Krista ni lo kum sang rorel leh a behbawma kal thui an hlauh vang a ni tlangpui a ni tih kha chhinchhiah mai ta ila. Tun dam chhung khawsak thu te tia tirhkoh Paula'n a sawi hi ringtute inkara inhmuhmawhna chi hrang hrang sawina a ni a, tin van tirhkoh te a tih hi tuna Pathian ina vana leh leia rawngbâwl tura a duhzawng ti tura a tirh chhuah thin te van tirhkoh ni lo, vana ta paih thlak ho kha an ni tih hi sawifiah dan tam ber a ni a, hei hi a pawmawm deuh ber bawk a. Pathian ina vana leh leia a duhzawng ti tura a hman van tirhkoh te hi a hran pah a, rorel sak an ngai lo va. Mahse vana ta paihthlak ho erawh kha chu hun tawpa an chungchang rel a ngaih avangin heta van tirhkoh te tih hi thlarau sual te sawina a ni tiin ngai ila a fuhawm e. Chung zawng zawng roreltu tur mi thianghlim te Ringtute chuan engtik nge inkara bawk a inpuhtawnna te, lungawi lohna te, harsatna lo awm a kha nangmahni ina inrel fel mai theih ni si. Thlarau lam thil pawh hre lo, ring lo te rel fel tura indah tiin Tirhkoh Paula hian Korinth khua mite hi a hrilh a. Changli-ah hian chutichuan tun tun dam chhung khawsak thute ngaihtuah tur in neiin Kohhran ho zinga mi hmusit awm te chu in ngaihtuah tir thin em ni? an ti leh ta. Tirhkoh Paula hi Korinth khuaa ringtuten rinna kawnga ke an pen a, nun thianghlim an neih theihna tur atan hian Zawhna chi hrang hrang hi a pawlh mawlh mai ni. A rilruin a vei em avangin kan hmangaih tak te an thi a, kan rinrawl ber te an thi a, kan ṭah hla ah zawhna hlirin nang i awm lovin engtin nge kan awm ang tih te Chung zawhna chu kan pe mawlh mawlh ang khan Tirhkoh Paula pawh hian Korinth khua Kristiante hi nun thianghlim an neih theih a tur atan a vei lutuk a thinlung a khat liam chhuak a kha zawhna pe mawlh mawlh mai a ni. Kohhran ho zinga mi hmusit awmte tih hi khawvel dinhmun atanga teh a zirna sang thleng lo te, Hriatna zau lo te, nihna leh dinhmun hniam zu sawina atana hman a ni a. Chutih rual chuan Isua Krista rin avangin mi thianghlimte an ni a. Mi thianghlimte an nih avangin Thlarau Thianghlimina a chenchilh a awmpui finna a pek te an ni a. Chu mi ni vang chuan heta mi hmusit awm te an tih hi dinhmun hnuai hnung leh Kristian ho zingah hian mi hmusit awm bik an awm em ni tih a zawhna awm mai thei a ni a. Khati lam kha ni lovin tuna kan sawifiah na kha dinhmun a ni a. Ringlo te hmaah inthupawi thlen ai chuan Ringtute zingah zirna sang pawh nei lo, thiamna sang pawh nei lo, nihna leh dinhmun ropui pawh nei lo, nimahse Thlarau Thianghlim in finna a pek te pawh khan ngaihtuah sela a tha zawk a ni tiin Tirhkoh Paula hian a tawng khum leh ta. Changah hian inzahna turin ka sawi a ni. A unaute kara thu titlu thei mifing pakhat tal inzingah in hmu thei lo a ni maw? An ti leh a, Paula hian tielna tawngkam na takin an bei zui leh ta a. Tilaiah hian Bungli chang 14 khan In zahna turin heng thu ka hi ka ziak lo va, a ti a. Hetah erawh hi chuan, In zahna turin ka ziak a ni, a ti ve leh ta thung a. Engpawh ni se, In zahna turin ka ziak lo va, a ti leh, In zahna turin ka sawi a ni, a tih hi Korinth Kristiante insiam thatna atana Paulana a duhsakna i a lantirna kawng khat a ni a. Tirhkoh Paula hian Judah hniam avang te, thinur avang te a heng hi sawi a ni lo. Anmahni Korinth Kristiante insiam thatna tur atan kawng a kawhhmuh an zawh theihna tur atana heng hi sawi a ni. Fing in intih tehlul nen, finna in ngaihsan tehlul nen, chutiang zingah chuan In harsatna rel fel tur mifing pakhat chauh pawh in lo awm lo reng reng a ni maw tiin an ti ela a zilh hau tel bawk a, a dawngtu tan chuan a na hle ang. Vawiin hian keini ang ni ta ila kan kohhran hruaitu emaw rawngbawltu tuin emaw min ti ve ta sela engtinge kan dawnsawn ang aw tih kha ngaihtuahna awm ta sela a dawngtu tan chuan a na dawn a ni. Thenkhat chuan Kohhran pawl danga luh daih mai kan duh ang a, thenkhat chuan ka inkhawm tawh dawn lo hrim hrim tih emaw keimahni lama kan rilru nat avanga hetiang inhmusitna tawp a intawngkhum chu tiin kan la na viau mai thei a ni. Changrukah hian unauin a unau rorelna a thlen a thlen a thlen zawk thin ringlote hmaah a ni leh nghal a, an ti a. Ringtute inkara thu thupawi awm thina kha a theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inremin awm rawh u tia rawngbung hnih 12 chang 18 a kan zir tawh ang khan ringtute inkarah hian thupawi a awm thin a, ringtute inkar inrem rengin a awm theih bik loh. Khawvela cheng kan la nih avangin a chang chuan dawt a inpuh tawnna te, lungawi loh tawnna te, harsatna chi hrang hrangin min tlak buak thin. Chu chu khawvela awm kan nih avangin a thleng thin a ni. Mahse midangte nena inrem hi a thei a ni tih Pathian thuin min hrilh a. E, a theih loh tum turin Pathianin min ti lo va. A thei phawt chuan tih hian he khawvelah hian inrem lohna te, dawta inpuh tawnna te, lungawi lohna te ringtu zingah a awm thin a. Chutiang a awm thin pawh chuan a thei phawt chuan mahni lam talin rem tum ula tiin i Pathian thuin min hrilh a. Midang te nena inrem a lo theih loh a nih pawhin ringlo te rel tura thlen lovin Ringtute rel fel tura dah tur a ni, tiin Tirhkoh Paula'n a sawi a. Ringlote hmaah a ni leh nghal a, a tih laiah hian hetih lai Rom ram a hi kan mitthla thiam a ngai a, Kristian chu tlemte kha an ni. Rom rama rorelna tualchhung rorelna a ni emaw, ram bial bungkhata rorelna a ni emaw, a ram a lu bera rorelna a ni emaw, khatah khan Kristiante kha an la awm lo va. Kristian chu tlemte an la nih avangin chung roreltu zawng zawngte chu ringlote kha an la ni vek a. Tunlaia keini khawvel leh hi chuan in an lohna lai kha a awm a ni. Tunlaiah chuan Kristian ram tam tak a awm tawh a, Kristian ram tam takah chuan Kohhranin a rel lem lo rorelna Kristian ram rorelna a thlen a awm a. India ram chu Hindu tamna ram a ni a. Hindu tamna ramah Kristian chhungkua Kohhran khata lawite harsatna thupawi anga kha Kohhranin a rel fel tur a ni a. Chutih rualin Mizoramah chuan Kristian state kan ni a. Kristian state kan nih avangin kan roreltu a tam ber te Kristian an ni a. Chutiang chuan helai tirhkoh Paulana Ringlote hmaah a ni leh nghal a a tih hi khatih lai dinhmun te, tuna kan dinhmuna te hi hriat thiam erawh chu a ngai tel a ni tih kha hriat tel a ngai a. Tin, chang sarihna a ni, hei hi in fel zawh zan lohna pakhat chu a ni pang mai. Thupawi in neih tawn thin hi engatinge dik lo taka tihna chu in tuar zawk loh, engatinge tih dawnna chu in tuar zawk loh? a ti a. Fel zawh zan lohna tawngkam hi Rawmbung 11 chang 12 ah khan kiamna tiin a dah thung a. A awmzia chu rinna in chak lohna lai tihna a ni. In fel zawh zan lohna a tih awmzia chu rinna a in chak lohna laia chu ringtu zingah thupawi a lo awm a, ringtute rel fel tur a dah lovin ringlote rel fel tura in dah hi rinna kawnga in chak lohna lai a ni a tihna a ni a. Rinna in chak lohna lai chu thupawi inneih inneih tawnna hi a ni. An ti leh ta bawk a. Rinna a chak ho ah chuan, rinna hma lam pan mek ah chuan thu pawi kha an nei an nei lo va. Mahsela, rinna a chak lohna, rinna a hnung tawlhna emaw, rinna hmasawn tumna awm lohna ah chuan thu pawi neihna hi ringtu ho zingah a lo chhuak thuai thin a ni. Midang chhungril nun hmu si lovin pawn lam atangin inthlir dan in sawi a. In mi sawi ten an lo hria a, an ni loh, an nih lohna pui nia an hriat avangin in inkar tual thu a lo chhe ta a tihna te emaw. Mi dangte thil tih leh nunah lungawina in hmu lova, lungawina in zawng a, in te in te tling si lova, chu chuan inzah lohna te, inngaih pawimawh lohna te a hring a, a lo thang lian a, chu chu ringtu leh ringtu inkarah Thupawi lo awmtir thintu a chu a ni a, mi rilru hre si lo a dik lo taka in lo ti chu a titu chuan a tih dik lova chu tuar mai sela a fel tur a ni a, tin mi a sawia pawh khan a rilru a nih lova a sawitu ina a rawn puhna a dik loh miau chuan Dik lova a puhna kha a dik miau si chuan tuar mai sela a fel mai tur. Intihdawnna, dik lova puhna, sawina khatianga kha i a awm a nih pawhin chutiang chuan awm sela, tuar mai sela a fel ang a. Chumi tuar mai duh lo chuan mahni dikna, mahni thatna mite mithmuh a lan chhuah tir tumin Pathian ngaia tha a In entir tum si lovin lang theia dik leh fel leh tha nih lantir tumna khan thupawi kha a tizual thin a ni, tiin Tirhkoh Paula hian a sawi a. Changkuaah hian, A nih leh mi fel lote chuan Pathian ram an luah lovang tih in hre lovem ni le? Bumin awm suh u, inngaihmang te, milem betu te, uire te, mi hur te, mawngkaw hur te, ruk hmang te, mi duham te, zu ruih hmang te, mi hau hmang te, hlep ru ten Pathian ram An luah lo vang a ti a. Tirhkoh Paula hian helaiah hian bumin awm suh u an ti teh tawng a. Korinth-a ringtute hi enge buma awm mek an ni nge? Bumin awm suh u tiin Tirhkoh Paula'n a sawina chhan ngawt a hi. Bumin awm suh a tih zawh chian Pathian ram luah thei lo tu te nun chi hrang hrang kha an sawi a. Inngaihmang milem betu te, uire te, muhur te, mawngkaw hur ruk hmang te, miduam te, zu ruih hmang te, mi hau hmang te, hlep ru te chung chuan Pathian ram an luah lovang a ti a. Helaiah hian Korinth Kristian zinga thenkhat te hian Hetiang anga nun bawlhhlawha nung thenkhat chung hote chuan taksa lam thil tih hian thlarau lam nun a khawih pawi lo tih Greek ho zirtirna pawm zui ta eng emaw zat an awm avangin Tirhkoh Paula hian heti hian a sawi zui ta nia ngaih a ni a. Tin, khatiang ho zinga mi ni kher lovah pawh khan heng inngaihna te, ruk ruk uire, mawng mi mi duham zu ruih hmang, mi hau hmang hlep ruk te pawh hi a tak taka an tih emaw, rilru a mahni ta ni lo, ruk pawh a ruk thei a. Tin, a taka mi hau lem lova rilru ina an chhia lawh leh mi hau pawh awm thei a, tin duham leh hlep pawh a tak taka va tih lem loh pawh khan rilru ina a hlep rukna kawnga maw duhawmna kawnga maw nasa taka a kal theihna kha a awm a. Chuvang chuan khatiang ang zawng zawng kha pawm pawm zam thiam mah se Pathianin a pawm zam ve lo va ni. Chuvang chuan bumin awm suh u, heng zawng zawng hian Pathian ram a duah dawn lo. Pawm zam thiam leh sawimam thiamah Pathian ram luhna hi a innghat lo va. Lalpa ah Pathian ram luhna hi a innghat a ni, tiin Tirhkoh Paula hian a sawi ta. Chang sawm pakhatah, Nangni thenkhat chutiang mi in nih thin kha ni mahsela Lalpa Isua Krista hmingin hmingah leh kan Pathian Thlarauah tlenfai in ni tawh. Tih thianghlim in ni tawh, thiam chang in ni tawh. Helai thu hi a ropui leh ta em em thung a, a hmain Tirhkoh Paula hian Korin ringtute a hi thupawi an nei avanga anmahni rel fel theih reng, an chin fel theih reng, thupawi nei te pawh a inrem tir theih reng. Nimahsela, ringlote rorelna an han thlen tlat mai. Chungina a rilru a tihnat zia leh chung ringlote chuan thlarau lam thil rel fel theihna pakhat mah an nei lo laia engetinge hetiang hian in ti ti a, a chang a thinrim em em a an ti an ti a. Tin, Korin Kristiante buma an awm theihna lai leh buma an awm mekna lai an sawi hnuah, Tirhkoh Paula hian he thu ringtu ina chanvo ropui tak nihna hlu tak an nei hi an sawi ta. Tah chuan Korin Kristiante hi a hma chuan nangni thenkhat chutiang mi in nih thin kha a ti a. Korin Kristiante pawh hi Lal Isua Krista'n rin hma chuan inngaih hmang, milem bia, uire, mi hur mawngkaw hur ruk hmang, mi duham zu ruih hmang, mi mi hau thin, hlep ru thin te kha an ni. Mahse, tunah erawh chuan chu chu in ni ta lo, a ti a, nimawh nimahsela tih tawngkam an hmang a, a hma thu a sawi chiah leh A hnu thu then hranna atan Nimahsela tih hi a hmang ta. Heta Nimahsela tih hi a tawng bul ah bik chuan thu a hma thu leh a hnung thu zawmna chak thu chak tak a ni. Bible hmun dangah Nimahsela tih hi a awm thin na a, a hemi a tawng bul lamah chuan helai Nimahsela tih bik helai changa mi hi thu zawmna Bikah pawh thu chak zual bik zinga dah a ni a, chumi awmzia chu tun hmaa in dinhmun leh tuna in dinhmuna hi a inthlak thawk a, chhim leh hman ang a ni tihna sawifiahna tluk a ni a. Chuvang chuan an chanvo a chu. Lal Isua Krista hmingah leh Pathian Thlarauah tlenfai in ni a, tihthianghlim in ni a, thiamchang in ni, a ti ta. Helai thu hi Lalpa Isua hmingah leh kan Pathian Thlarauah tlenfai in ni a, tihthianghlim in ni a, thiamchang in ni ta, a ti a. Laiah hian Tirhkoh Paulan hmun danga a sawi. Lal Isua Krista ringtu an ni a, sual ngaihdam an ni a, baptisma chan laia kha a sawi lang ta miah lo mai a. Helaiah hian tlenfai kan nihna te, thih thianghlim, a tih thianghlim kan nihna te, thiam chang kan nihna te hi baptisma chan atanga neih theih, baptisma chanina min tlenfai leh min tih thianghlim thiam chang kan nihna Laia hi Korin Kristiante hian Lal Isua Krista hmingah leh Pathian Thlarau hnathawh avang a nih a hi an ngaihpawlh ang tih hlauin ti hian fiah fel fai takin a rawn sawi ta. Chuvang chuan vawinia hian thil tih avang te, khawvel thila in intlenfai tumna thil avang ni lovin, Lalpa Isua Krista hmingah leh Pathian Thlarauah chauh tlenfai leh tih thianghlim leh thiam chang kan ni tih tih Paula'n chiang takin a sawi ta. Tichuan, a dawt leh kal leh ta ila, Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela eng bawiah mah ka inphal lo, a ti a. Heta thil engkim tia a sawi hian, Ramri kham awm lova zalen sawina a ni lova, a tha kher lo tih tawngkam a pawh hi a hlawkpui awm kher lo tiin chhinchhiah ila a fiah deuhin kan ring a. Paula'n sualna chi hrang hrang ka sawi te hi ka tan tih a thiang a, a tihna a ni lova, ei leh in thu ah te, Thil tih chin than dan in ang lo thuah, thiang leh thiang lo thuah te ringtute nun dan tur a kawhhmuhna a ni a. Taksa thil tih leh chin danin kan thlarau nun a khawih pha lova. Pathian thu hriat belh tur neiin an inngai lo va, thlarau lamah a tawp thlengin thlarau ni thlarau mi-ah inngaiin Isua Krista zara zalenna an neih kha ramri kham awm lova zalenna niin Korinth Kristiante hian an ngai ta a. Chu chu Tirhkoh Paula hian helaiah hian thil engkim tih ka tan a thiang nge mahsela engkim tih a tha kher lo tia an sawi chhohna a Korinth Kristiante dinhmun zu tihfiahna ni ta sela. Heng ang hi kan ramah pawh hian a awm ve fo mai a, vawiin thleng pawh hian a awm tho va, tun hma thil thleng han sawi lan zawk duh kan nei a. Harhna hlimpui thlen lai khan Zosapte khan mihlimte hnenah khan Lam nasa lutuk suh u, in taksa te kha dim rawh u an ti a. Tirhkoh pakhatin a elsen ang reng khawp mai uar taka lam chungin taksa chhe rawh, taksa chhe rawh tiin a inchum vel thin a an ti. Kum sangkhat zakua 30 vel atang khan thlarau thil pek hi kan ramah uar tan a nia. Heng thlarau thil pek dawngtu leh mihlim te hi thlarau mi tia Mizoramah chuan sawi tan an ni deuh nia sawi thin a ni. Thlarau zalenna chang sang zual te chuan taksa thil tih reng rengin thlarau a khawih pha lo va, thlarau mite inkarah chuan lak thiang lo a awm lo va, tih thiang lo a awm lo va, dan chu tisa mite tana siam a ni a, thlarau mi erawh chu dan chungah an leng a ni tiin khatih hun laia Mizorama thlarau mi inti tam tak tena an sawi thin a chu ni. A then chu Hmawngkawnah thlarau mite khawmpui an nei a, chuta an sawi chu Dana uang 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 suh ka nau i ni, Kalvari thuthlungpui kan lak ni khan i tel lo khawngaih awm le an ti tawh mai a ni. Khatiang khawp khan Mizoramah pawh thlarau a tawng sang nia inhria, thlarau mi nia inhria, taksa thil tih ngai nep dah nep a kha i kan lo awm tawh a, vawiin ni thleng pawh hian chung chu kan la kan la awm chho chhun zawm zel a. Paula hian thil tha zawng zawng hi ka thlarau tan hian a hlawkpui awm vek kher lo va ni, a tihna a ni. Hei hi ka taksa in a ngei angem? Hei hi ka thatpui angem tih ai chuan hei hi ti ila, hei hi ei ila, hetiang hian nung ila, ka thlarau in a hlawkpui angem tih hi helai tirhkoh Paula'n engkim tih ka thiang a thiang a ni mahsela engkim tih ka tan a tha kher lo a tih awmzia hi a ni. Hei hi ti ila a tha angem tih ai chuan hei hi ka thlarau tan a hlawk angem tih kha Tirhkoh Paula'n hetah hian in ngaihtuah dan tur leh in teh dan tur chu i a ni tiin a sawi a. Kan thlarauin a hlawkpui tur chu Pathian kan hmangaihna atangin tih leh tih loh tura kan nunah a innghat a ni. Korinth lehkhathawn pakhatna bungria chang khatah khan kan zain hriatna kan nei theuh tih kan inhria. Hriatna zawngin mi a uan tir thin a, hmangaihna erawh chuan mi a siam tha thin, a ti a. Mi siam tha thei, mi siam tha tha thei thil tih chu kan tan a tha a ni. Chu chu hetah, heta tirhkoh Paula'n thil, thil engkim ka tan tih a thiang, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo a tih awmzia kha a ni ta. Eng bawiah mah ka inphal lo, a ti leh a. Rilrua inthiam lohna awm lo, phuartu leh engnghelh awm lova ka chak leh duh zawng a tih hi mimal zalenna a ni. Mahse mimal zalenna hi bawia min hnuk lut theitu a ni a. Zu bawia te, damdawi bawia te, zuk leh hmuam bawia te, mi rel chinna bawia te, ropui leh fak nihlawh duh chakna bawia te, mahni inkhawngaihna bawia te, Bawi chi hrang hrangah khan a luh theih a ni. Tah chuan miin ka duh duh ka ti ang a tih hian ka chakna hruaiin ka awm dawn a tihna tluk a ni fo a ni. Hei hi Mizo Kristiante zingah pawh heng tawngkam hmang hi kan awm fo va. Chuvang chuan Tirhkoh Paula'n eng bawiah mah ka inphal lo tih hi kan hriat chian kan ngaihtuah thar leh a ngai khawp mai a. Krista Isua bawiah chauh Tirhkoh Paula hian a inphal a ni. Eng bawiah mah ka inphal lo a tih lai hian. A lehkha thawn dang a chhiar chuan Krista Isua bawiah chauh tirhkoh pawl hi awm a tum tlat a, thil dang zawng zawng bawiah chuan a inphal lo a ni. Chang 13 ah hian ei tur te chu pum tan a ni a, pum chu ei tur te tan a ni. Nimahsela Pathianin a ti a ti boral ve ve dawn. Tin taksa hi inngaih nan a ni lo, Lalpa tan a ni zawk e, Lalpa pawh chu taksa tan a ni, a ti a. Ei tur leh pum Pathianin a ti boral ve ve dawn a, mihring hi a nih chuan pum nei lovin kan awm dawn tihna em ni ang? Ni lo. Mihring hi pum nei lovin kan awm dawn tihna a ni lo va, vanramah ei tur a ngai tawh dawn lo va, pumin ei tur a mamawh dawn tawh lo tihna a ni ber awm helai mi hi. He kan taksa erawh hi chu thaw lehna nia thlarau lam taksa a tho leh tur a ni a, taksa pu siin he kan taksa ang ni tawh si lovin vana kan luhpui tur taksa a kaihthawh leh tur kan ni. Kan lei taksa hi inngaih nan hman loh tur a ni. Taksa chu Lalpa tan a ni a, Lalpa pawh taksa tan a ni. Kan taksa hi Lalpa tan a ni a, Lalpa pawh taksa tan a ni a. Helai hi a hluin a mawi khawp mai a. Kan pian hmang leh kan fu ke kan hmel lan dan chu eng ang pawh ni se la, Sual thununna hnuaiah leh a tih retheihna lo tuar tawh mah ila, ka taksa hi Lalpan a nei tawh a, ka taksa peng hrang hrangin an nih tur an nih theih nan nun tha leh ka taksa in a mamawh hrang hrang tan ka taksa chu Lalpa ta a ni, a tihna a ni. Helai hi Bible hmun dangah a lang tam lo khawp mai a. Lalpa tan kan taksa hi a nih thu erawh chu kan hmu tam a, mahse, Lalpa pawh chu kan taksa tan a ni tih erawh hi chu Bible hmun dangah a lang tam lo va ni. Chuvang chuan kan taksa hi Lalpa tan kan tih rual hian Lalpa pawh chu kan taksa tan a ni tih hi kan vawn tel reng a ngai a, Chu chuan a pahnih hian a indo kim a ni. Chang 14 ah hian, Tin, Pathianin Lalpa chu a kai tho va, keini pawh thil tih theihna in min kai tho ve bawk ang, a ti a. Lalpa pawh taksa tan a ni tih a sawi chhunzawmna a ni. Pathianin Isua Krista chu thihna ata a kai tho angin, thihna ah kan taksa hi a tawp dawn lo va, kan thlarau leh taksa chu inzawm lehin chatuan atan thlarau lam taksa tih danglam a awm Awmin ropui takin min kai tho leh dawn a ni, tiin Tirhkoh Paula hian a sawi chhunzawm ta taksa thawh lehna a sawina a ni. Vawinia hian taksa thawh lehna laia hi ringtute tana thu ngaihthlak nuam, thu ropui nakina kan taksa ropui taka kaitho kan awm leh tur avanga Vawinia kan taksa pawh hi Lalpa tana thianghlim a vawng a, Lalpa pawhin chu taksa chu thianghlim a vawng turin he kan taksa hi ruat kan ni tih lai kha a pawimawh khawp mai. Chang 15, In taksa chu Krista pengte a ni tih in hre lo vem ni? Krista pengte chu laksakin nawhti zuar pengah te ka siam dawn em ni le? Hnai lo ve, a ti a. Krista pengte tih hi Krista taksa kohhran sawina a ni a. He Krista taksa ah hian kan tel ve satliah ni lova, ral khat atanga thlirtu leh ngaihdan lo sawitu pawh kan ni hek lova, a chhungah ngei member nghet, a sap tawngin sawi ila permanent member kan ni. Chu chu in hre lo vem ni? Tirhkoh Paula'n a ti a. Korinth khua ringtute hian engtin nge hei hi an lo chhan ang aw tih ngaihtuahna a awm zui a. An lo hrethiam ang em? Zawhna dang Paula hian a pe leh a, Nawh chi zuar peng, nawh chi zuar pengah te ka siam dawn em ni le? a ti a. Nawh chi zuar tih leh Greek ho temple a kha a inzawm tlat a, nupa kar ni lova mipat hmeichhiatna hmanna zawng zawng hi inngaihna a ni tih kan sawi tawh a, a taka hlen chhuah loh pawh ngaihchak a melh chu ui re a ni tia Isua sawi kha kan hria, chu chu a huam tel a. Pathianin a tlenfai a tih thianghlim thiam a chantir tawh in taksa kha nawhchi zuar peng a ni tawh lo va, Krista taksa a member nghet a ni tawh a, nawhchi zuar pengah insiam tur a ni lo, kan siam tur a ni lo. Chutiang chuan in siam dawn em ni? tiin an zawt a. Amah vekin an chhang leh ta, Hnai lo ve a ti a. Heta hnai lo ve tih hi thil ni thei lo hulhual, thil intuha lo lutuk sawina a ni ber mai a. A Hemi sap tawng a Bible an lehlinna King James Version lehlinna ah hi chuan a let tling pa khawp mai a. Hnai lo ve tiin a dah miah lo va, Pathianin a khap tlat, Pathianin a phal lo tiin a dah tawp mai a. Tin, a bul, a tawng bul lama awmzia tak pawh hian neh Mizo tawnga hnai lo ve han tih hi a fiah tawk thawkhatna a. Tuna i ngaihtuahna kha i ngaihtuah rual khan boral nghal rawh se a tihna ang a ni. Chumi chumi laiah chuan nawhchi zuar peng te a siam tur a ni lo reng reng hei Pathianin a rem tih lo a phal lo a ni tih Tirhkoh Paula hian chak takin a sawi tihna a ni. Chang 60 chang 70 ah hian a ni leh nawhchi zuar zawm chu amah nen pumkhat an ni tih in hre lo vem ni. An pahnihin tisa pumkhat an lo ni tawh ang a, a ti si a, Lalpa zawm erawh chu amah nen thlarau pumkhat an ni an ti leh ta. Helai tirhkoh Paula hian Genesis bawk ni chang 24 thu tichuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang tih kha la chhuakin inneihna chhungah chauh mipat hmeichhiatna hman hi Pathian thupek a ni tih a rawn sawi lang thar nawn leh a. Nawhchi zuar laka a va inphalral kha a va inphalrai khan nawhchi zuar nen pumkhat an ni. Inngaihna mipat hmeichhiatna an hmang khan kha ni nawhchi zuar nen khan tisa pumkhat an ni tih lantirna a ni a. Chumi lehlam chiah chuan mi Lalpa nena inpumkhat chu thlarau pumkhat an ni tiin an sawi zui leh ta. Taksa pakhat hi mi pahnihin an nei kawp thei lo. Taksa pakhat hi mi pakhat nen pumkhat niin mi dangah pumkhat an va ni thei tawh lo a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista nena pumkhat kan nih chuan Nawhchi zuar nen pumkhat kan ni thei lo, thil awm thei lo, thil thleng thei lo, thil ni thei lo a ni a. Nimahse tuna in nun dan leh in awm danah kha chuan taksa pakhat kha mi pahniha pumkhat va nih tir in tum tlat a, a theih lo va ni, a ti a ni. Tunlai hun angah pawhin ngaihtuah ila taksa pakhat ni si kha. Isua nih Krista nena pumkhat nih duh bawk, nawhchi zuar nena pumkhat nih bawkin thil theih miah lo hian kan nun hi duhthlang fel hlei thei si lovin duh nei siin mi tam tak ringtu hi a awm theih a ni. Chang 18 Inngaih hi tlansan rawh u, mihring thil tihsual tinreng hi taksa pawn lamah a ni. Mi ngaihmang erawh chuan ama taksa chungah thil a tisual a ni, a ti a. Inngaihna laka fihlimna tur bunga changkua a sawi a chu chu inngaihmang pawl suh u a ti a, hetah hian inngaih-tlansan rawh u a ti leh a, heta inngaih-tlansan rawh u a tih leh a Josepha ina Potiphara nupui ina chetsualpui tura a sawma a tlansan te pawh kha rilruah chuan a awm thei awm e. A awmzia chuan inngaihtheihna chi chi reng reng lak atangin hla takah Kalsawn rawh u tihna a ni a, chuvang chuan inngaihna hi a hneh thei a ni tih kha helaiin a sawi chu ni. Tah chuan a dawt chiah thu hi a har ta ṭalh mai a, mihring thil tihsual tinreng hi taksa pawn lamah a ni. Mi ngaihmang erawh chuan ama taksa chungah thil a tisual a ni an ti ta. Helai thu hi a awl ai lo khawp mai a, sualna dang, Zu ruihna te, damdawi ngawl veina te, a zuk leh hmuam ngawl veina te, duhamna te, hlep rukna te, ruk ruk te, mi hau te hian taksa pawn lamah chauh thil a tisual tihna em ni? Nun chhungril lamah a pawina a awm lo vem ni? tih kha lah hian zawhna a rawn awm ta. Helai hi sawifiah tum dan chi hrang hrang a awm a, chungte chu kan sawi thuak thuak ang a, pakhatna chuan inngaih hi sual dang aiin, Pathianin a ngai sual bik a ni. Pathian ngaihah inngaih nupa kara mipat hmeichhiatna hman ni si lova hi chu a sual hle ni tih kha thenkhatin a hrilhfian tum dan a ni a. Mahse khati ni sela sual ah hian Pathianin a ngaihsual bik, ngaihsual loh deuh bik a nei tihna em ni ang tih kha zawhna a lo awm thei ta a. Chu chu Bible hmun dang enin a fel hlel deuh bawk si a. Pahnihnaah chuan Korin ringtu thlarau mi. Intite au hla pakhat chu mi insual a tih hian a thlarau a khawih pha lo va, taksa tan chauh a pawi a ni i a ti a. Chu chu helaia i tirhkoh Paulana a rawn sawi lan tak. Mihring thil tihsual tinreng hi taksa pawn lamah a ni a ti a, inngaihna bik erawh chu a taksa chunga thil sual tih a ni a tih sawifiahna atan hian thenkhatin an hmang a. Mahse, hei hi Bible zirtirna dang en ila a tawk chiah lo va. Pathumnaah chuan, helai thu bikah hi chuan Paula hian a tlangpuia sual nihna chauh a ziak a, inngaihna in taksa, rilru leh thlarau a fan chhuak a, A ti bawlhhlawh angin sual dang hi chuan chutiang takin hnuhma a neih nasa lo va ni tiin thenkhatin an hrilhfiah thung a. Palinaah chuan Thlarau Thianghlimin Krista nena inzawm Krista taksa chu hlipin pumkhat nihna thiatin inneihna pawna inngaihna chuan nihna dang daih a pe a. Thil dang nen pumkhata a insiam avangin taksa rilru leh thlarau chungah thil a tisual a ni tiin tih an hrilhfiah bawk a. Enge dik bera eng hi nge a Bible zirtirna tluantling ber tia kha hriatthiam a har ta khawp mai a. Engpawh ni sela, pathumna sawifiahna leh palina sawifiahna hian Bible zirtirna tluantlinga hi a pawl pha deuh ber a. Inneihna piah lama inngaihna hluar em em hi Pathianin heti taka a ngaih pawimawh, a ngaih serious ang a hi chhungkua leh kohhranah hian kan inzirtir tawk loh avangin hengte kan chiang lo I a ni ve thei tunlaiah pawh hian. A nih loh pawhin mahni taksa chunga thil sual tih hi kan pawisa vak lo pawh a ni thei bawk a. He kan tlawm lai taksa ngei hi thlarau lam taksa kaihthawh tur a nih avangin heng inngaihna chungchanga hi kan lak thutak a pawimawh khawp mai a, Pathianin a la thutak em a, chuvang chuan Pathian ringtu chuan hei hi a la thutak ngei ngei tur a ni. Tih laia hi helaiah pawh kan chhinchhiah tan a pawimawh khawp mai. Chang 19 leh chang 20 naah hian a nih leh in taksa chu inchhunga awm Pathian hnen atanga inhmuh thlarau thianghlim in a ni tih in hre lo vem ni le. Mahni tah pawh in ni lova mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksa ah chuan Pathian chawimawi rawh u a ti a. In taksa chu inchhunga awm Pathian hnen atanga inhmuh thlarau thianghlim in a ni. A ti a, Ringtu mimal taksa chu thlarau thianghlim hlim in a ni tiin hetah hian min hrilh ta a. Bungthum chang sawmparu atanga chang 17 kha chuan ringtu nung ho, ringtu nung ho, ringtu awmkhawm ho a kha Pathian in thlarau thianghlim in tiin a sawi tawh a. Helaiah hian ringtu mimal taksa chu Thlarau Thianghlim in a ni tiin min hrilh ta. Ringtu mimal nun leh ringtu nung ho, ringtu awmkhawm te hi he leia Pathian chenna, Pathian in Thlarau Thianghlim in kan ni. Pathian chenna, Pathian in Thlarau Thianghlim kan nih in kan nih avanga chu min a ken tel mawhphurhna thianghlimna te, Pathian tana inpekna te, Pathian tan inserhhranna chung zawng chu helai hian a keng tel vek a ni. Mahni ta pawh in ni lova Pathian siam kan ni a, a thil siam chu a ta kan ni. Sual a ta min tlan a, min tlantu ta kan ni. Mahni ta kan nih lohna chhana hi Pathian siam kan nih avangin a Pathian siam kan ni a thil siam chu a thil siamin a ta kha ni thei lova. Pathian siam kan nih avangin a siamtu ta kan ni. Tin chu bakah Suala min tlan tu ta kan ni. Kawng hnih ah min ta tu a nih theihna a awm a nih chu. Neitu nihna chu Kalvari tlangah chhui kirin Kraws-ah min tlanna man a pe a, a thisen hlu tak hmanga tlan chhuah tlaka hlu-ah min chhiar a, kan sualte phurin Kraws-ah engkim a tlei tlak zo ta. Kan taksa hi mahni taah kan ngai thei tawh lo va, kan duhzawng leh hlimna tura kan hmang a nih chuan kan ta ni lo a nih avangin rukru ang kan ni dawn a. A neitu duh ang taka kan taksa hman hi Pathian chawimawi Pathian chawimawia a awm theihna kawng a ni tih kha helaiina a sawi dan chu a ni. Lehkha ti chinah khan kan Bible study duh tawk ila, Lalpana thu kan tan malsawm rawh se.